min bo bet bai muan puya akum takha ka chiang talo soifak turin ka ton ngei ania angai nom tur angin ka zia ki koi lo mayang atlang pui zor zor chok ka han soi don ani soi nuam kalati em ran lo boka middle school kalai kum som pathum vel ka ni ka ring heta kanin pia dai hlutuk nilawa om kan u kan thian ni bok hi athi hlau maya ama hian adam lai pon min ti du da thin hle a ekina ka in thiar lai te hian kongka min kal nana mang ang takin min siam thin chutia ama alo thi ta ka chuan keima hian hlau ruk na mak tak ka nei rewa alumen zana ka han mu hil chule chiang lo te hian ka hara chiang lo ruwa in ka mu hil ti na ni ber chu thok le khata mi pai missionary style of meichia bo bet ang chi hian che thei mi lowa ka chunga aron bok khachu awan rit tak em ka tho cham tre pani ama athia ka hlo ruk nen athim bok si ka au chuak thei si lo a topa chuan ka pa jung tur thom nin min chan lawani chutia min kian san ta ka chuan kanu le patin kara keima a ka mut ngam to lo wang ka fa muta daya tun nu ka ngai to le po hian kala hlau reng mai kamu hil ngam to lo bai lalrawa avenge huet zon khat chu ka khuma kamu hil che ti in mumang ang reng do hi ka nei nga la kamu manga chuan ka khuma nge tu na ka muddan che ka kor hak lai che tele ka blanket sin dan ang che te nen lam chuan kamu manga tho chuan ka lo mu hil ta ni chu kamu manga chuan ka lo har nga la keima taksa tak ani lo ti ken thratatlat mai kamang ang lutuk chu khuma tang chuan ka thowa kal chua chu tumin ka pen ta ma se pen thume mo pen li ba ka kal ngai na ka hratlat lo a chan chu athim veka kal na tur lam hria chua thei mi lo ani ma se ka kal chua lo chun ka taksa chu ka tho chuak to don lo ti hriat na ka nei thlata ka wamang ang tak em heta ka om na hi ni tabera ka te khin chu mun hladau mai tu mainan kalpo phak lo na ni bering ka hria han au vak po ni la tu manan shephadon lo pathia ne mo setan ati vel po au turan om lo ni bering ka hria ka taksa chu a har chua le ngai theinan kamu mangrama chuan voi ruk lai kal chua chu ka han tum le rama pen thum vel bak kal le ngai na ka hre chuang lo athim mup sia chua ngai na ka hre lei thei lo ani kamang ang lutuk chu engwang chi nge po hriat lovin ataka chuan ka har chuak ta hlol mai nia khuma chuan ka thut ta renga kamu hil le ngam to lo ti chuan ka thut lai war ta zak mai ani keima ton nge bai engi changte chutia kawin athil ton min hrila tang chuan enge moriam hi keima hian a oma kamutta chu atui thei der lo maya ma se kan anti boilu tu khop chu ani lo ni khat chu kan thlen omaka len na magazine pakhat ka chiara real life stories le ghost coach on camera ti anni a ghost coach on camera ti chu ka thuaka hian alut tatlat maya ka tiril te chu khura kabula hian engemaw om ang tlata ngai na ka neya ka om chuan nuam thei der lo mai hlau na namen lo hian min bul nga la tlaya chuan ka khuaron sik ta sera zanria po ai mu mal lovin na chok na ka eya kamuta a chumi zan chuan ka khosik chu are thei der lo maya kamu thei lo ru asura thlia thavuk vuk mai boxi chuna ka thil chiara khan kan bulvela kan mu thei si lovin kharawan om ti kha ka chiar fu ker boxi a ka hlau ngai mai ka ching seka mumang ka neya kamu manga chuan khuma ka lo muwa ka lo che thei lowa kan sitting room le munna kan pindan na hi puan mai ania thi hi lo thoa puan kan zar chu alo thlok tho vu maya ti chuan puan zar in zar thlok tho vu ka en renglai chuan thil dum vek mi hring pian ang tak hi ka muta a ka hlau lutuk chu ka har hlol maya kamu mang ang che chuan kom ve a mai mi zel ang hian ka che thei lowa anu chu ka awa ka hlau lutuk chu ka aw vaka ka ola chu chuak thei si lo ka thlan fi matla zoya chu ta le ka puan zar chu ka va ena ka mumanga mi ang che kha ka muta muang chang in ron na ya ka ren ron thim zui boka
เจก็ทะริช่วยบกก็คงเวกก็มุทิลเล่ลายอมเรงก็เชลวไม่มีเสียเล่มนี้บายมัวนะกุมสังฮิเลสองปัสริดิเซมบาร์ตลาคานมิโซรัมซีเนียร์ National Futsal Team เตอาวุยขัดนันกัว National Tournament เคลินกจุกชัวยะกันนาวเตอันเฟริน Tournament ปอนเคลทวียวไหมมิโซรัม Futsal National Tournament อาวุยขัดเตลนาโลมันปฐมนาอันดงเงที่จวนกัวจังบาสินมุมไบกันปนามุมไบจังเทรนินกับฮัตตีกันปันเลตากัวฮัตตีจวนกันเทนจานเรียกอาตุกจานามิโซรัมปันเลตูรินรัวมันนักันเสียมากัวฮัตตีกันเทนตูกา FB กันเช็คจวนจานละมาไบค์อุบิเหตุวางินนุลปะขัตบาวรัลทวนรันโพสะเองมาไงชัดเหล่านั้นในเลี้ยมลวินกัเชียร์เลี้ยมปัวตามาเซหัวซับลงกันเอ็นเลจวนจูนลาจูกันถอปุยนัวอันนี้ถูกกระเวทเจ้ามายาอินจินิตลายกัวฮัตตีรันชัวสันินสันเดย์จงมาไอโซลกันรันเทงะFutsal Association of Mizoram ช่วยตูเตเลนูเล่ป้าเชนรัวตันผู้วานะฮาวินมินเหล่ามัวกะ Special Report ไปอินที่จวนมานี่อมนั่นลำเจ้าอินเชนดาริงกันหัวสังเกี่ยปอ MZU ละมาก็หัวทะเวกันเขียนนูบาวรัลตารวงนี้ค่ะนี่อันอินกันตานเปลงเฮบาสจวนเจ้าดอกแนนกับเปียงตะเลมเลวะก็เห็นนูจวนอินบัวไฟน์ทอมโนเตกะเรมเฟล่าทิลเตอินจลหาดำหุ่นกันในเวตาจานจะเอกขมาปอเองมาติลวินขุมากมุจาละการินเหล่าลานินกับเหล่าชิงสกินกระเสียจุมิการเล็กจวนนันอิทิลดังล้ำตักโลอมตาจูขัดเยกมูกมุทิลเจียมาสีคานกับอมโซนามิชิงอังเจียมาเซเมลในเหล่าวาร์เวกเฮียนมินันชุดเบตากระทอปิกงาลเวการอนกูนินก็สกามินเรกวักมายากหันตาลเดวโดนากระเจ็ดให้สีเหล่ามินชุดเบ็ดลัดบกสีกระทัดให้สีเหล่ากระเจ็ดสนะขาทิลขากะอมาจังกันนอร์สเนมอันนี้เหล่าจวนทอชามินกระทิดให้ไม่โดนินกระเชบกกระริลรูอินก็ไงตัวตาไม่มีเจียเลมนี่อังทีอินที่จวนก็ไงตัวน่าจะฟิล์มไทยอังเบรินกระเสียมวัตาจงใจลาอัฐเบรังทีอินจวนกระจงใจตาก็กดเละแกเวลเจตีร์ตุมินไทยโตกระชัวป่าบุกที่จวนโซอินก็ตักซาปอรันจะชัวก็หาร์ตลลมายาก็หาร์นัวกระริลรูเหลาหลังมาสเบรจูก็เฉียนนูข้านี่อัธาราวิมินรถต่อเอ็มนี่อังเงียรวงเนี่ยอันอินก็ตานเปลเรื่องเสียมาเซเป็นพวกกระเปียงสีเหลาอาลุงออยเลวินกระจงอาทินริมจอกอันยังเอ็มโจนารันลูดจุดไม่นี่มาเซเหล่าในรอกันในเฮาเหล่าไม่จานละมาปอกกมุตุยเวียวเละลอยสีแท็กซี่ไดรเวอร์ผู้เซนทิลตันมักกุมสังฮิเลสอมปขัดจุลัยคารัวสุรตัมเอ็มไลคานจันขัดจูกันสเตนักยมาชีนกดิ่งชุนละมากระตันเชียงแรงเสียจานละมาตัลเต็มกลักลุเหล่าจวนที่อินรัวซุนหน่วยกลดิ่งรานะก็สนากันบีจกดาร์สอมเละมินิตสอมปังอาชีอันนี้รัวอัตละตัมบกแนนมอเตอร์ชิมตลานันวางพาร์ตัวมีริงเววักเพย์จุมุตูร์อนอมเมลตัวโลไวมุตรีปฐุมเวลตีเหล่าจูดาร์สอมเละจันเวทแห่งกดิ่งปัสเซนจาร์กับหมู่เหล่าจวนกับฮอเวมายังกติริลรัวสมเล็จันเวริเตตัวติจวนปะปะขัดนิเลียบดุมคุมฮีกเต็กสิลัมปันินอารอนตานเพย์ลกมายาอากาลดูน้ำหุ่นมินสิลโนจวนกตานชวกต่างหาละถุยวักเหล่ากันตานมันติจวนกงซีรามีปะขัดเฮียนมินเหล่าพาร์ดิงเวเลเฮมิจานเบอร์เกอร์เฮียนรัวสูร์ตัมเอ็มมายาถุยโฮกตัมินกงอติเจียวเลอันนี้จูป้ามิเหล่าพาร์ดิงตัวจูอาหูจอร์นับมายาไอ้ทัศุนก็เหล่าเดววางจวนก็มุตระบาลเท่าว่าชูหูนับมาละไปแรงเหล่ากติฟิมถัวอากาลดูนักโจเวเลนูจวนกันตานเลตเจละอาฟรอนซีตะชูก็ผุมาสักจอกป้ากัลดูนักมุนกันเทงปุยสากันเป็กเฟลนูจวนกันตานเลตก็มุตระหูดไลจูออฟลวินก็อ่อนแรงอันทุ่งทุป้าจูก็มุตระดาทหลังจังจวนก็มิเลเจ้าทรีนะที่
thin rim tak mel pu hian ka hmu a chupa kaldu na chu ai zola po veng top lamania atlai to deuh buk nen ka tlan chak ve ta dewa thui fe kan tlan hnu chuan ka motor chung light ka on reng chu a thim tatlat maya enga awak ngai lovin ka tlan zela thok le khata ka motor chu mi som chuang phur ang mai hian arit ta em mai le atlan chak thei ta reng lo mai chuti lai tak chuan ka taxi hut light chu arot eng phejau zowa dar thalang tanga kami phur pa ka em chi mai chu mihring hmel reng a puto lo ameng sen room maya anar le ka tang chuan thi sen a luang thlangoi mai ani chu ka ding thu ta motor atanga chu ka tuma ka taxi kong khar chu ka hong le thei ta reng lo motor ka khatna hi a rei ve to a hetianga mi maksak le tri bayom hi ka voi khat ton na ani kong ka hon tuma ka be fat lai chuan nui war ri ka motor hnung lam atang chuan ka hrazui le tanga la ka motor hnung lam chu kan mel le zui rama o thum ta kan nui ri war thom chu ka hratak na a khapa ha ka muto mi lo nui ri war thom po chu a hlatial tiala ka motor chu ka tinung wata man mo zetin ka tlan ho tanga lani amak ka ti khop mai July ni ko zana ram huai ka phur bai deng atlaw van tol ball pen mu nom timi tan chuan ni chu a rei du khop mai zan lama world cup final lu in chu a in khel en tur om don tlatalom world cup lai te ani boka keipo kan kho thren om kilometer nga vel o a chuan in khel en a len phei ka chinga kan khua en thei lo ni lovin thingpui sen hang min lum tu tur wanga phei thin kani chumi zan po chun phur fashion in ka bai chu kan met nung hlara kho chak lam mai zial tlom som zuk to po tlon som dang la thedwal dul thei chi ka jacket second hand ipte a chuan ka ak ve rana ku vai ero ka thel pui pa in ka ile don ti ka hria chiana wang chuan ka in tum du lem lowa kan lowa ka thleng phei ve maya engem khoya thingpui sen hang no thum han dom zo meu chuan in khel po chuan tran ani ngal deuh mai reife an pet nu chuan Argentina penalty an chak ta hramani kha thingpui te kan in le te a ho tur chuan ka mong chu kan a ka kong ka lampan chuan phei che ka khai ta nga la kan kholam pan chuan kan khal phei ta tran lam chak bok kan in thla dan mi thla chung chuan ka ki phei vura engemaw ka hriat te hrat ni kan khoin kara chol buk oma chuan din khomwana zial zuk chu ka du ta tlata nei chu ka chuka zunram ta thia rin zial chu ka pak khutul tula ma se engemuni min mol tu om tlat mai min thliran tu om nia ka hriat chuan ka oma ti nuam lo hle a zial po zu zo ta lo chuan mi ho safa ni om ang takin a chan ve vel ka zuk chuan ka paya ka tlan le ngal maya ka rei le keima mai ka ni ta lo phur ka nei ni ti chu tu pa fa hril ka ngai lo lau na chuan ka ke hmora tanga ka chi thleng chuan min tuam chuak veka voti hle si in ka thlan chuan min bul hu chuak ngal vek boka ka mul zong hi a phir si vek ni bering ka hria ka ding ngam to lo ka tlan chak ngam hek lo ka kho mu po fi lo vek thei ka hlau hi ani top thia thot ka hrelo ma se ka hong vel hi sam ni om tak hian aron hol zamer mer loi si ka hoilet ngam si lo ka khong vekin ka in hria ma se ka khong lo chuta le ka bike cycle satang chuan ka hmu thei tlat ani chumule cycle satang hian kan phura te mel hi a hmu thei lo ma se makti vak du su mi hring ni hek lo ka rei ka mitina meichi a hmu to zong mel tha ka lati ber chu ka bike cycle sa chuan ka hmuta a mel tha jia ka mi hring tong hian soi fia thei ani lo mel tha tak hi ani rangot ka hlau na chaw bo ngal vek ni ber hian ka hria ma se ka chiale tha hriat na tlem la om chuan ka mi phur chu mi hring ani lo ti hi ka hming ka hriat luk zeta chiang hian minon hril ngal lau na bok chu min pum nei le ta a en lo ka du ma se ka en lo thei bok si lo a mel chu a tha ma se ka wa hlau si em zan thim hnuai ti lo chuan a mel chu lang chiang hle bok si a tak sain min dek lo malam en chung chuan a thungoi reng ani mai ti vora kain khel en mu nom ka ti zia le ka tran laman chak ka lom zia te le kan khokong a chia zia le a te zia soi pui vak chi ani lo zia chu ka hra chiang ve tok avan se om tak em
eng tik lai nge ka phur ti pok ka hriat lo ang bukin eng tik lai nge bo ti pok ka hre hek lo kar lo in ka thenga kamu ngal avan hre om tak em eng tik lai nge ka phur ti pok ka hriat lo ang bukin eng tik lai nge bo ti pok ka hre hek lo kar lo in ka thenga kamu ngal ma se kamu hil lo chiang kami thla a mel that zia kha cham renga lasinu la zuna ka waita em ni lo chetianga theilo ma se tinge kho har ruk na ka nei tlat si hetiang khopa mel tha ti si hi nga tinge khatia ka hlau tlat mel tha ka ti na le ka hlau na kha buk taila a khoi jok nge ritang ti po soi har sa khopin ka hlawin mel tha ka ti hle bok atuk ni le po chu mi dang hriat pui si lovin ma ni in kai ngai tu neu newa ka mi thla cham reng buka ma se hun aliam angin kei po chu kapa ngai chho ve zel bok khami jana tang khan thakat vel chung chu jan lama ka leng tami lo eng anga mel tha po ni sela phurnon le hi ka du to lo ani bur mai atak nge thla sang ka mu chu bai Jocelyn khobung kumsang ni le pani vel khan silonga le kha ka zero ve a Dilara Girls Hostel a ka om thina thian ten en nuam hi kan ti em thina ni chu ti lai chung kan college sa mi zo nu lecturer kan nei a kan in po tlang khop maya ni kha chu ama mi zo lecturer chuan min ngai lu tuk hi an ina rei lo te om pui turin min soma keipon ka ngai ve e ma wang chuan ka han om pui ve ta a hetiang hian omin kan hlim tlang le thina ni chutia ka han om pui ta chu ni kha chu a thian pa fel deuh mai hi arun lenga chu pa chuan aru khan min lo star ani ome tlai lama ho tur va thla na po chuan tel ve turin kan lecture chuan som tlat maya kei po chuan hial lo chuan a motora chuangin ka juk thla ta a chu pa chuan ka man masak bera ka rong kal le ang atia ti chuan kan ho san ta a oi ha rapom takani hem zan hian kei ma in room sanga kamua eng wange po ka selo kamu hil theilo amak lutuk light ka ofa pon lam varanda light chu eng sen ruaya eng thom ma ria tur omlo chutia ka mu theilo awanga parda phena khuma tanga varanda ka juk thlir reng lai chuan dar khat le dar hin karvel bor niang mi pakhat varanda pheya kom na lampana local pheidut du chu ka juk mutamaya asam po chu buk chup mai hi ania a local hnai zela chuta ka mun na tuk ver zon taka ding chuan min ron bi thata a tuk ver chu ron ki ker pa chuan Jocelyn please open the door ti hi asoi thom ka hretatlat mai ka mun na room lampang chu asanga tu ma lon chho theina chi po ani lo ka hlau lu tuk chu ka blanketing kain khu a rei lo te hlau le khur chungin blanket phena han en ka tum chi chu ka khumbula hian lo ding run mai ani chu move little ti pain ka blanket chu ron choi kan pa chuan ron mut ve tum tamaya akut po khan min ron dek dai duak manani ka hlau lu tuk chu thei top chuan ka au tawak maya ka au ring lu tuk wang chuan atlan chuak ni turani ka kong khar kal chu ri rok maya ti chuan ka thowa lai chu ka ona ama chu lo bo to a ka kong khar chu in chi nga velin alawin hongani khuwa en tron to nu chuan kan lecture nu room a chuan wakalin thilom dan zong ka wa hrila ani point marketing ei mai chutia ka soilai chuan a thian nu pakhat hi newspaper The Shillong Times kengin aron traplu tawak wak maya tra pa chuan ka thian newspaper hian ente ti pain a newspaper ken chu aron the thla a ka han en chu newspaper a chuan an thian min star tu nimina ron lenga kan wa thla pa photo ngai mai kha lo chuang run maya tilai nei chung ngai a ka lumani alawin ti ko mai chuta le kha pa zana ka bula local ngai mai kha hian thian pa tharau ngai hi ani ti ka han hre chuak chu ka hlau lu tuk ka thilo chawani kum som lai liam to ma se ka hmu na hmuna hian ka kal thangam ngai to lo tun thleng hian